Geng lawom the Aryan Brotherhood chu ziak tu NDK Zarzoliana Khovela hian misual rual geng intel khom thil ti thei tak tak soi tur anom nuala geng then khat pe chu sarkar in rel bolna an in rolin an lut thuk le a sarkar me upo in a hlau tlon ruai mai nia misual rual intel khom ni wa se thil sual tireng ero an ni bi khau lo then khat chu tan in zel atanga in din te po anuma tin then khat ero ram in rel bol dan du lo wanga geng anga ronding chuak po anom meu mai geng lian le lar tam tak jinga chuan Aryan Brotherhood geng hi alar hle anni hi prison geng an ni a an che chuak jing lem lo na in an che chua chuna ero sarkar chin chhia thamin an che hro thei hrai hrai thin hle ani chu wang chuan America rama poi khoina za som ruk panga a chuan AB geng hi a in rol nge ati the hial ani America rama zel sang sanga inzar pharin member an tamlo ang hu in an che torot hle a an nun ron na chu an lar pui hle ani an member pui te chunga an rin om hlura mani thian te phatsan tu ni ai chuan mani nun na lak mai chu an thlang jok fo thin America ramazel bat za pakhat vel chu Aryan Brotherhood king member anga chu tan ni a chuti rualin poi khoina za som tum chu an sul hnu ani tlat mai chu chuan an ti to poi khoina lama expert an ni zia atar lang chiang hle ome khothlang lama king tamjok te khu kumzabi som pakwana nulama din an ni deuh fora tin kumzabi som pakwana hi tual chu mi puite mi sual rual geng wanga boina an to tamber kum ani ome kum sang hajakwa somruk pali me thakhan Folsom Prison California a boina turu mangkhe nga chuaka a chok chuak tu te chu zel tang ho an ni a zel warden te po in an thel mit hlei theilo ani athil thleng khan soi a hlober ome Folsom Prison a chuan geng lian bik hlom nga vel khung khom an ni a ahun laya geng torot le thil ti thei bik thiau skinhead te pekar ut te black panther te Cyrano's le daben an ti te chu Folsom zela chuan khung khom an ni a tin hemi tuma tang te hi sarkar me upoin angai poimo chin poi khoina lian thama in tham hnoi mi sur rap thak ber ber te an ni hloma tang jinga za som kwa panga chu dam chung tang tur te an ni awangin ven himna po uluk taka kalpui ani ven himna uluk taka kalpui ani chung chuan zel chunga boina a chuak cham chi a geng torot panga lai mai arwala khung khom an ni awang chuan huai ber le thil ti thei ber ni in chu ana hle a be sei chuan tur nei to lo te le zel chunga dam chung hun khoral tur te an ni awangin in poi sakna atla cham hlom le geng pakhat le pakhat in noi chena wangin boina nasa tak a chuak ta hlu mai ani he zel chung boina hian zel tang te chuan tual cher hriam hrei le pon lam atanga an lak lo hriam hrei an lek lam hle a tang le tang an in tha mai ba ka zel warden te me upo an chiu zot zot mai ani zel veng tu te chuan a the ang anga thel mit tumin ma lama se ma son na a tak lo wa chuan geng lian panga te boina met dai tur hian sipai force meu an cha chua angai pha ta hiala sipai tem halang na wangin boina chu an thel mit thei ta ram ani boina are tang nu chuan zel chunga mithi an tam hle maya abikin pekar ut black panther le Cyrano's geng member ten kut an tur na sabik le ti hriat chua ani a mithi tamjok te chu geng panga jinga daben geng ho sul nu ani ti hriat chua ani taboka chu wang chuan daben geng ho chuan an tran pui geng ho chu an hnuai chhia ta le maya geng huai ber ni na an hau pha ta ani chu geng a member te chu an torotin an huai sen hle a member tlem te ni ma se an huai sen na chuan a vor lar hle a chu ta tang chuan the Aryan Brotherhood ti an bua ta ani AB geng hian in kai hruai na le moto mu mal tak an neya blood in blood out ti in an soi thina om zia chu AB geng member chuan thisen a chua hre tur ani lawa
ama thi sen ngei po a chua chang a om mangin AB geng a chua san lui ani ngat chuan ama lu azuar ang ani ti na ni ome AB geng member chuan ma ni inveng theilo mi ang lo kut tual lei cham pitar le putar naupang le nausen an that tur ani lawa ma ni tang ma u ma nom si bon na le pong sual lam hoi chi reng renga anin nam noi tur ani lo ti ani thin Aryan Brotherhood chuan ama thazar hnuaya ron tlulut reng reng chu ahum him hre tur ani lova sarkar mel ma po ni sek sek ama ron bel tu ani chuan alo pom mai tur ani ti ani thina wangin drugs dealer mi hausa pui puin an pana chu wang chuan AB geng chuan mi hriat an hlo pha reng ani AB geng chuan black market a sumdong million te ahum him thina wangin an hne na tangin sum tam tak an hai lu ta chu an sum hai lo na hnar ber pakhat chu ani tin mi hausa zel tang ten AB ven him na hnuaya om an duwa wangin sum tam tak sengin AB an bel thina chung wanga sum tling khom ringot po chu atlem lo hle ni in an soibok chumi ani rualin AB chuan hleiluak lo tuka mi tha ching te chu an hum him du ngai lo mai bok an soidan chuan sakha joko som sari pani kum khan America rama tol thaturap thlak bera an soi Charles Manson a chuan AB ho hne na ven him na adila ma se adil na chu Aryan Brotherhood ho chuan an hnol sakta ani achan chu Charles Manson amitha saron te di chu raipur lai ani baka Manson ho te khan apum chunga nau te chu villumin ama po an thata athi sen nge in an kong ka bianga pikti an ziak ani ome he amitha dan atang hian AB ho chuan engtika ama an ven him don lo thu Manson a chu an hril ani Aryan Brotherhood ho chuan thil mol te manga man ruwa le hriam hrei siam chua an thiam em a chu an ming than na ber pakhat chu ani misual phor na hen kaf te chu ol sam takin an phel thiama korkil pakhat lek manga tual thana man ruwa siam thlengin an thiam em ani Aryan Brotherhood ho chu tam lo hle ma se khovel geng hlawom te zinga thil ti thei ber an ni thina wangin geng rual hlawom intel khom zinga an ming hi a chuai ngai to don lo ani